sang khat zakua somnga pakua ania mei chano pangdang lam le rual pol lo zet Lucinda tia an ko thin hi aoma no pangdang te chu school tual zola lim taka anin play line ani thung chu sir khata hian chemi alowin alo ding ngoi renga midang hriat pui hau si lowin abenga chuan thuron hril tu anei ani an zirtir tu Miss Taylor chuan school no pangte chu an chol lo ka zo to thu aron hril hnuwa po Lucinda chu adin na nga ya alading renga an mi chuan a hran pa in azil pha nge nge ani no pang ho chu classroom a chuan an thu thapa an zirtir tu nu chuan atuk le chu officiala an school honni turani to thu le alom nan inti siak na sang sang an nei tur thu apuanga malam huna thillo la thleng tur nia an rin sang sang ziak chuak turin atita ani theitop chuin an bur ve ngar ngar hloma Lucinda ero chu ama betu chuan abenga thilmak tak tak aron soi chun zom le a thil dang ziak lovin number in dot dan mule malpo hriat lo hi aziak ta treu mai ani azia zo ma hretin an miss chuan hun tiama zo to thu le an paper te chu thelu a hun to thu aron soya chung an thu zia song song te chu bom pakhat time capsule tia an vua chunga khungin kumsom nga hnu chawa khorle turin an phumbo dai don ani atuka chuan principal chuan an school thar chu hongin no pang ho thuziak dana bom chu school kota chuan an phum ta a kum tama vei hnuwa chau thang thar ten an ron la hon le tur thu a soi nge nge chuti lai chuan Miss Taylor chuan Lucinda chu abo dai te sha chuak school staff te hrilin man mo takin an zong kwal tangal ani Miss Taylor chuan basement lama thomri wa hriat anei tatlat mai pindan pakhat kongkharan hon chuan achunga Lucinda chu azuk mu chuaka akut te chu alo thi phung mai athisen chuan banga thil engemoni hi alo ziaka amania a number zia zo man lo ho kha lo zia chun zomin amel chu launa in akhata engemo hi soin aphun mol mol bok kumsom nga ralta arsilam jirmi John chu anupuin aboral sanawangin depression in abo boy hle mai ahun ton khir takawang chuan malam hunatan beseina po engma anei to lo fapa kalepa aneya anupui chuan accident tokin akang hlum ani kalepate skula chuan an principal chuan thilti tur hlimom le poimo tak tak an nei thua soya kumsom nga chuang phumbo to no pangho le khazia na bom time capsule kha an la chuak to dona an zirtir tu hlui Miss Taylor chu ribbon chepchat turin an som chun jom ngal bok school na pangho hne na chuan an lekha hon chu amal malin an semta ani kelepa chuan Lucinda le khaziak chu adonga envelope an hon chuan thuziak aya number in dota ziak hlir om ti a mu chuak chutia a lekha kena chiar lai chuan mun sang sang atangin thoma shazui ve tatlat mai le chuti lai chuan Amazona limtha ang takhi a muthut mai enchiana tumlai chuan abo le dai thung kele papa John chuan afa le kharon hon chu mak ati kher mai atum lo dewin le khachunga chuan a whisky in na no chu ahung pala chu chuan circle asiamta a circle chunga numbers te chu an rem khom vela September ni som pakhat sang ni pakhat alo ni reng mai chu New York khopuya chiat na rap thlak tak thlen kum chia kha alo nia alo in milve satlia mai mai ani aring na in chung numbers te chu chui chian le zual adu ta ani whiteboard ta ziak chuakin an bi chiang le zuala chung numbers te chu chiat na rap thlak tak tak lir nging thlipui le accident sang sang thlen ni kum le thaba ka mithiza ta lo ni zel te ala mu chuak zui kum sang kha zakua somnga pakua tang toa chian rap thlak tak tak thleng te chu ain dotin ain ziak thadul tia hreta zela chiat na thlen ni chu asena chin chin
mithizat chu apolin athai bial takau kawa numbers then khat chui chua theilo ala nei nual bok atuka chuan John chuan athil buai puimek chu an tho puipa ashila chianarap thlak tak tak lo thleng to le mithizat baka hun lo lom tura chianna lo thleng tur te po a inzia tel ngei aring tlat ani number then khat la thai bial lo zinga chuan atuk maya thil thleng tur ni alang mi somriat pakhat lai thina tur po chu achuang kiau nge nge a thian pa fila ero chuan thil tak tak ni turin alo ring theilova chung number da chu ngai ruat le mebel chop thil mai mai ani ringin enga te chiam alo ngai sak du lo ani John chu tu ten emo an bol mai mai ani te a ring zok ma a engte uala alo ngai sak lo wang chuan John chuan a kir sana Lucindai te skula anzir tir tu thin Miss Taylor chu awang muta ani Miss Taylor chu alo upato hle mai chu le kha lo zik chua danan zo chuan Miss Taylor chuan Lucindai kut chuak ngai ani thule boma an phum nuwa Lucindai big bodante anzon kwal na sat thule basement kongkhara engemo aziak lai azuk mu chua dan te thleng chuan a hril takel maya John chuan Lucindai chu muchak hle ma se van doi thak takin kum engemo zat kalta khan damdoi overdose in alo boral to ti a hril bok ina thlen nu chuan chui chian zel tumin mi an bekwal ngala chuti lai chuan mi pahnih hi kara ron kalin an kota chuan an ron ding tatlat mai afapa kelepan afapan nei lai chuan chumi te chuan engma soilovin lungte mam thil thel hi an lo peringota John chuan afapa chu an kidnap done motin alo hlau thong man khermai kalepa chu melhriat lo tuma beto haulo turin a hril zui molmola Lucindai chanchin chu angai venin internet ate po an bi chun zom zela chutia buailai tak chuan a unaw nuaron lang hlol mai Grace chuan anu le pa te an tlolo na arei to thule angai tua thu soin vakan arot ani John ero chuan a buai thu lo hrilin alo nara anu le pa te hi sa khomi takan ni lain John ero sa khomu mal nei lo ani le loya chu wang chuan ani mil hlei thei meu lo ani atuka chuan John chuan afapa kalepa hruai turin school apana amairo chu traffic alo jam na sa kher mai pumpel na tur kongdang an melna a aduangin thil akal lem lo a GPS en lai chuan tuna aom na coordinate hi lekha a number then khat enge an ni a hriat lo zinga mi kha ani tia hreta a man mo taka a car chu chhuah sanin roadblock omna chan chu avamel kwalta ani police officer pakhat ava biak lai chuan lekha a prediction pakhat kharon thleng ding ngal pang mai thona che sualin chulai hmuna tak mai chuan aron tlata thut maya mitam takin nunna an chan pha ta ani a honu chuan thona tla report chu an chiara mi somriat pakhat zetan thi tia mu chuak chu lekha inziak zat chia kha alo ni bok oi omlo khopa a thlen dika wang chuan mak ati hle ani chu mi zana kelepa mutui lai chu mi pakhat hian ron kai thovin khowela chiat na sang ron thleng tur te chu a en tira in hum him na zonga ram samang ang tlan dum lai te a hmu ta ka chuan kelepa chuan hlau kher mai a in sum zo lo chu ring takin aw chuak ta ani a treri hria in apa chu aron tlan lut ve ngala a fapa chu koin thilom dan ron zota chuti lai chuan tukvera tangin mi pakhat kal liam lai mek hi awa mutatlat mai man mo takin awa ngala amai ro chu tuma awanang man lem lo atuka chuan John te pa fa chu museum a nu pakhat muturin an kala chunu chuan Lucindai fanu Diana ani thua hrila John chuan anu chanchin hriat bel adu awanga ama chu ron muan ni thua hrilai chuan Diana chu athin ur ta thut mai John chuan Lucindai hrilok na thlen dik zel thule an mabaka po thil thleng tur pahni alom thu soin nithum hnuwa mi somthum pathum lai an thi tur thu te chu a hril ta a chuti chung chuan Diana chuan ala beng khondu chuang lo engma soipui theiloin akal son ta dai mai ani news channel sang te chuan terrorist attack thleng mai tur oma an hriat thuan ron kuang le ta dum mai
John chuan GPS coordinate chu anen levat vata subway station pakhatani te fin fiata chu vele police nena warning peturin a khol ngala reilo te a police te chuan suspect po chu an manta ani amai ro chu an mi man chuan han bel chianga ruk ru satlia mai mai lo ni tian hrele si an chuan rel cultura chet le mek lai chuan an maloka rel kongzo sual hi an mani lampanin aron duk pheita zur zur mai in hum him na zongin mitin mai chu an pheta suaw suwa in saseng man ni to heklo mitam takin nunna an chan baka nunaw hiam tuar anom treubo shillok na dang a thlendik belleta ina thlen chuan a bei seilo takin Diana le afanuin a kongkabula an lo ngak reng maya Diana chuan chiana thleng le turin ziak hnung ber chu October ni som pakuani in Lucinda in Diana thini tura alo seilok ni chi ani bok Diana chuan John chu Lucinda chen na in thin in hluya hruaita a building hlui cheto tak ni in chu in chu midang laka biruk nan reitak alo mang to thin ani an thlen nu chuan lekha chuan han bi chianga atopa number som thum pathum mon ti chu i letling ani tian thra chuak hlo mai Lucinda bedroom an valu chuan thil mu chua an nei bel zela i pani chu thil dang nilovin everyone else ti na alo ni reng tian thra chuak mi zong zong thi na tur shillok na alo ni kelepane na lungte an pe kang chia kha an va mu bel nual bok pon lama chuan an fate ve chuan kara thuin an nu le pa te chu an lo nga ka an ron kir le ma chuan an bengbula phun rian hrele tatlat mai lim thla ni om tak an mani lampana ron kal hi an mule nga la an hlau tak zet chung ho chuan an hne na kal turin an ron kowa ebi chu an hruai man threl ti in kelep chuan fin rol chua car hon chu a met ta chiam mai ani an thom chu hria in John le Diana te man mo takin an ron tlan chuaka no pang ron hruai tum tu te ro an lo bi bo man John chuan theito pa va le in papakhat chu awanang ching ta hlau mai le silaya tin chungin enge andu azot chunjom ngala thok le khata amma a ding chu ronin herin aka angta chuta tang chuan thil eng em mai hi aron chuak ta ni John chuan eng mareng hu thei talova reilo te amma a mi chu abo ta thut mai bangbo takin an kir le ta a Lucinda shillong na te chu soi chunjomin khovel mishing zongzong mang vek na tur chiat trup na po chu alo thleng don hnaya hrian na an nei lian hle to a chu mizan chu an tan po zan hnung ber alo ni to hial mai thei bok atu ka John jing tho chuan ebi lem ziang mak tak chu a hmuwa chu chuan ngai dan thar anei tir tatlat mai chiat na lo thleng tur chu thil dang nilovin ni atanga lo chuak tur ani thei ti hreta a ama John nge hian research lo be to in engtika emo chuan ni atanga solar flare chaktak lo kalin planet sang te chu tuamin mishing mang vek theina khop chian ra phlak taka thleng the ani ti ashia chu vele van lam zirna hmuna kalin tun hnaya niom dan reading sang an lak te chu avazir chiang tranta ani solar radiation level a chuan thil normal lo tam takom ti a hmuthiam ngal engpo lo thlengse an sahim na turin in hnuai puk chunga biruk dan turan ngai tuata a afapa kelepa hruai tura avakal lai chuan kelepa chuan thil engemoni tak hi alo siak vele molmola chuti lai chuan John ril ruwa Lucinda thil zia kha aron langsok mai omzia engemotak anei ngei ringin man mo takin school lam chu avapan ngala Lucinda thil zia na kongkhar chu thlonin aphur ho ta top mai ani chuti lai chuan Diana chu tom him na tur ngai tuin alo man mo to hle mai no pangda chu kara phurin alo tlan chu puidai maya John chuan kongkhara thilin zia kanen chuan in hum him na tur mun GPS coordinate ni in asheta chu thil hriat chu meu chuan Diana le no pangda chu an local ha to hle mai man mo takin ava ngala Diana chu petrol thun turin gas station a alo lading khomuang hlo TV channel a te chuan sarkar thu chuak in ralrin na tur thu an lo puang dum duma chiat na laka him na turin
mi zong zong mun him lama in sa seng vat vat turin an lo cha ani Daina chuan anum na hril turin John chuan khola John ero chuan let le vat tur le in hum him na mun tur chu Lucindai in hlui basement a zok nia a hriat thu chu a hril vat vata chutia phone anin outdoor tur lai chuan misual pakhat hian Dainai no pang phurna car chu alo ruk chua sakta dai mai Dainai chuan motorem chang dang khal chuak ve ngalin awa zuya amai ro chu van doi thak takin truck tlan chak mai hian aron hnol thal ta top mai ani aring ru tiakin athinga la anu Lucinda in Dainai thi hun tura a soilok zandar som pania chia a chat thlata ani John chu Lucinda in hlui lampanin a in khal pheile ngala in bula chuan hnimbuk motorin a chil na hnu ni om taka lo bel hluau hi a muta chulam chu zoin a chui pheita a atopa chuan lungtemam thil thel bokha awamule ta ani chuta le ama loka chuan tuemo hian dingchungin alo thlir reng mai ka hlum tumin asilaya phora chuti lai chuan afapa kalepa ron lang apa hena chuan silai mit puak haulo turin asila chung mi khol ho chu an mani lo veng him tlat tuan ni thule andam kho chu anana an pula kalve tul thu asil tamaya chuta zet jong John chuan hemi te ngei hi number code manga message ron thon tu te kha an ni tia sha thiam ve ta chuti lai chuan mi khol ho chuan an bo ruak long makle ro pui ta chu van lama chuan an ron phau lang ta a John chuan mak atin ro pui ati hle mai tuna chuan kal a hun ta ma se mi khol ho chuan no pang bak kal an lo phal ho lo kal tura an thlan te chau an hruai don ani kale pachu atrapa an pa fa chuan in thanan aning kwa ta vong mai chuti anin thren lai chuan van lammi te taksa chu ro pui takin aron eng chuaka an bo ruak long chuan an thlok liam ta ani van lama chuan bo ruak long tam tak thlok chuak lai te chu aron lang de chua khovel mun song atangin mi tam tak an hruai chuak ani atu khua lo wara John chu kholaya lo le reng mai a har vele man mo taka thovin khopui buai nuai lampan chuan atlan le ngala mishing te chu mu le malpo neilovin an lo buai de mup mai ani ina thlen nu chuan a unau nu chuan lo koin afapa kele pachu tluang taka akal thu anin hrila chuta anu le ba te nena in kwale in chiat na le thina rap thak tak lo thleng mek chu an ma chon ho ta ani reilo te a solar flare chuan khopui chu aron kang ta duai mai le chuta zet jong tu tan ma dam kho chuangai na om talo bo ruak long chuan an no pang phur te chu planet song da in an kalbo le ta a chung no pang te chu khovel thar nundan thar le engkim athara ma chon turin chan him an nita ani Jen Shaw family member fel tak ten video tam le zual upload thin turin request in ron siama kan ti hlo tlin ngei theinan atam theyang bera kan video dalu to te milo share kol sak thin turin in tran puina kan ron di le in trang ho tak te ang